Kan video hmasa lamah khan Eichawm Dinpui thahna atana hman ni awm taka lang chemte pahnih ruang an chakna atanga fit sawm vel a hlak khan an chhuak tih kan hmu tawh a, ka rawn ka rawn siam tawh a kan ti zawk ange. Tichuan kha chemte lem kha chemte kha a thlalak ka rawn tar lang lem lo va, helaiah hianin Mizoram Police thuchhuah ni awm takah hian kan chhiar lawk ang a, hnuchhuina update an rawn ti a, kan Mizo kan Police lam ten a chak thei ang berin hnuchhui hna an thawk mek a, VC te leh Branch yma hruaitu ten theih tawp an chhuahpui mek bawk a, khawtlang mipui te lo chi ai lo tur leh hnuchhui kawng a kan thil hmuh leh hriat te zep nei lova inhriat tir zel turin kan inngen a ni rawn ti a ni. Tualthahna hmanrua nia rinhlelh chemte chher chu hei hi a ni a, a neitu hria leh he chemte lo hmu tawh a awm ang lo hmu tawh a neitu awm ang tal hria kan awm chuan a hnuai contact number tarlanah hian a rang thei ang bera hriat tir turin kan inngen an rawn ti a, report tu hian hming leh number te thup tlat an liang a, engmah khatiang sawi chhuah a ni dawn lo ni a rawn ti a ni. SDPO number 8259901971 a ni a, chuan case IO ah hian 8974362101 a ni. Chemte pahnih hi kan han zoom hnai deuh nge. Hei hi ni chemte hi pakhat hi kawi deuh ngai mai a, a fawng orange deuh hi maw? Chuan pakhat hi chu a fawng hi a dum a. Chuan ar a ha nei ang chi kha a ni bawk a, aaa pakhat hi chu zum a pakhat hi chu zum vak lo va, chulaiah chuan hei hi hei ti hian a lang chiang ta a, zel din thu bawl ah te pawh lo hei zel din lo zel din ta ila hetianga chemte neitu an han zawnna neitu awm ang an hria anih chuan an han tih tak ruai ah chuan hei hi a hmanrua atan an hman chu ni ngeiin a lang a, chuvang chuanin khemi a fawng. Orange zawk hi a vihna hmanrua chu nih hmel a chhan chu hmawr a zum em avangin pakhat zawk hi chu a hmawr hi zum vak lo va, amaherawh chu khi a ha hi ar a ha ang chi kha a nih avang khan taksa han zai thler deuh hlawk hlawk nan chuan a tha viau mai thei a, chuvang chuan taksa zai thler nana hman zawk te pawh kha a nei mai thei. Kan zel din vel mai mai ni chu keimahni ngaihdanah chuan maw hetianga chemte neitute hriin awm a nih chuanin ah a report thei e tia phone number te an han tarlan tak si ah chuanin. Hemi chemte leh tualthahna hian inzawmna nghet tak a nei a ni tih kha a lang chiang ta mai a ni. Chuvang chuan hemi chemte neihtu kan lo hria nia maw bikin khilai bawk velah ah kan lo hre fuh deuh a chutiang khatiang deuh a lo awm a nih chuanin i report kha hreh lo ila a lo nih lem loh pawh khan thil sual kan ti a ni chuang lova rinhlelh awm kan hriat ah kha kan lo ah tanpui ve kha ni mai a chu chu lo hria ila tha awm e. Tichuanin thil pakhat kan ti lawk ang e. Kan video hmasa hemi video hmasa kan siamna tho ah khan a tawp lamah khan ka zep tel tawh a, hei hi nia helaiah hianin hei whatsapp message kan hmu a edit a inti bawk a tin hemi whatsapp message thawntu phone number an tar lang lova chutah chuanin mnf pungkhawma zu ni awm tak maiin deliver zeuh lai ang kan hmu kha khami chungchang kha a ni a khami chungchang kha keimah ka nih khi setana tuibur ni lovin. Phuai buang khawi zu nih khi FB lamah ka inthu a post a nih hi CM Bangla kawt ah tuin nge ah zu deliver ngam anga police sawmnga rual MPS Magistrate DC staff leh media tam tak an awm a lo hlau thawng suh u a ti viral tui chhui mek a ni rawn ti hemi whatsapp message pawh hi siam chawp te pawh ni ve leh thei tho a tute emaw uang an rawn ti pawh ni thei a tin a ni tak tak pawh ni mai thei a mahrawh chu kan hriat tur chu khawi zu a ni tak tak em tak tak lo vem tih aimah chuan mipuiin an han en a an han hmu a. Comment lam dang te kan han chhiar a, khawi zu atan chuanin aaa tih vel kha engemaw neuh neuh kha comment ho awm ve anih chu maw marawh chu helai hian an sawi fiah a hei hi official a sawi fiah na ni em ber hrelo va khi rawn sawi fiah tu number pawh a lang lem lo va amaherawh chu kan lo tih chhuah si vang khan hemi sawi fiah na pawh hi tih chhuah tel a tha e tih chhuah tel a tha e tih kha ngaihtuahna a rawn awm a chuvang chuan helaia scooty hnuaia bawm pahnih sen ziai mai an han rang taka an han phawi zeuh motor a han dah lut nghal zeuh kha khawi zu lo ni an ti ni chu a dik leh dik loh kha chu kan hre lo a keini chuan mi insawifiah kha kan tar lang a ni mai a khalai chin te kha rawn update a thain ka hria i awi zawng a ni em tih te pawh comment lamah khan lo sawi la a tha awm e tawng. Mipa tan i hair style inhmeh ber tur kan sawi dawn a, kimchang lo takin tuna kan sawi tur hi lu um a zir ni lovin hmaifang a zir zel zawka kan sawi dawn avangin a dik fum fe lo mai thei a, a chhan chu kan lu um a zir hian a dang thei viau mai a, amaherawh chu kan hmai pian zia zira inhmeh ber tura duan a nih avangin 90% chu a dik turah ngai phawt teh ang. Pakhatna, triangle shape an ti a, khabe ruh kual thui deuh ang chi te pawh ti ila a dik awm e. Heng ang hmaifang nei tan chuan sam tawi lutuk a tih a mawi lo va, chutih laiin a bek erawh a tawi lam ni ngei bawk se. Tichuan a bin zawng a khuih pial emaw, a kham phei zawng a khuih pial emaw, a kham phei zawng sia han tih thuk deuh leh chal khuh zawnga han tih tho deuh si ang kha a inhmeh ber e an ti ni. Pahnihna, square shape an ti leh a, triangle nen khan a in an lohna chu khabe ruh kha a kual thui ve tho nangin hmai kha a dung zawng leh vang zawng kha a inchen viau thung a, a lema kan hmuh ang hian hmai a tung lo deuh a, hmai bial han tih dawn chuan a ni chiah si lo a, hetiang hmaifang hi chuan inhmeh ngah hle a, a chung sei pawh kha ni se a inhmeh tho a. I ti kawng duh nih pawhin a tha tho a, a chung sei tak leh a bek kawng tak a nih pawhin a mawi leh viau zel a. A bek kawng leh a chung sei, a kham phei zawnga khuih pial pawh ni se a mawi a, i duh ber a thlang tawh mai dawn a ni. Heti ang hmaifang nei hi hmaifang tha an ni. Pathumna, round shape an ti leh a, heng ang hmai hi chu an khabe zum lovin a kual ngai a, chuvangin an hmai lang bial a, a lem ang hian a bial ngai avangin hmaifang ki ang kha an nei ve lo va, hmai bial te pawh ti ila a dik phian awm e. Hetah pawh hian a bek tawi lam a mawi leh a, a chung khuih pial erawh a chi ve lutuk lo va, a chhan chu min ti lang bial leh zual duh a, upa khuiin a tho zawng siin emaw tih chhoh vekin ti zum si lovin emaw, A bin zawng deuha khui a nih pawhin pial than lo se a mawi duh ni. Palina, Diamond shape, Diamond shape ho chu khabe dawh lam pawl mah hmai tung ti ila a fuh awm e, a lem ang hian. A hmasa berah chuan tih zum chhoh a mawi phian a, mahse i tih zum chhoh chuan a bek ti kawng lutuk duh suh, a chhan chu a ti tung zual duang. A bek i tih kawn duh pawhin a chhuk zawngin a kawi deuhin khuih thla la, pial than si lovin. I bin duh pawhin pial than lovin tlem a tho deuhin. A tawp berah chuan chal khuh tira tho deuh hleka tih thlak pawh a inhmeh a ni. A mawi tih ber leh i confi na ber hai thlang tawh mai dawn a ni. Awle a point tawp berah chuan oblong shape an ti leh a. Hmai tung ve hrim hrim, khabe dawh pawh ni chuang lova hmai tung ve hrim hrim tan. A bek ti kawng lutuk lovin upa khuiin tho deuh hlekin a mawi a. Tin, a bek tih sei deuh kan ti ta sa sa, upa khuih pial thana han khui pawh hi an inhmeh phian a ni. Tin, a tho lam zawnga khuih pawh dik phian a. Upa khui deuh lampang ngawt i duh loh pawhin a chung sei lutuk lovin i ti chho thei tho a, zum lutuk loh leh arhluai ni si lovin a lem a i hmuh ang hian. Awlei hmai nena i mil kha lo chhinchhiah la, a eng ang ber thleng nge mawi tih leh i inhmeh tur kha i hrethiam thei dawn a ni. Tin, tuna hairstyle kan sawi kha chu a chi kim lo hle mai a. A huam zau zawk te pawh kan la ti chho leh zel ang a. Engpawh ni se tuna kan tih chinah khan kei chu ka hmai chu point lina ang kha a ni a, diamond shape ang kha. Nang enge i hmai ang ni vel e? I inhmeh ber tur ni i hriat te comment lamah i rawn sawi dawn nia. Tlai dar rukah kan inhmu leh vek dawn u nia.